Thirtute chibei vek ule vawiin hi August ni 19 tho leh ni a ni a, Thanglai lungthlawh hma Pulpui zau tunah hian kan thlir mek a, vawinia chuan lo tam tak kan ti lang thei dawn lo va, amaherawh chu vawinia chuan lawm rual hlothlo kan rawn ti lang deuh ngar ngar dawn a ni tih kha kan sawi duh a, hlothlawh a ruala hlothlawh te hi hmuhnawm em em mai a, tichuan ka channel min lo thlir sak thin tute inchungah lawmthu ka sawi a. Tichuan min la subscribe lo te pawn min lo subscribe sak ula, min lo like sak ula, ah min lo share sak zel turin inkhawngaihna ka rawn dil tak meuh meuh a ni. A tui hmel duk duk vel e. Ai, a tui hmel ka lawm tak tiang. Khawtah khan ka inkhawh tir alawm khawlai tuiah khan. An a sa em. Tin thlam pahnih a lo lang a, a hla zawk saw kan fehna tur thlam a ni a, saw an thu ve deuh thap tawh a, tichuan kan lut phei chin anga a hnai zawk hi Pu Si Lalramtluanga te thlam a ni a, a hla zawk hi ih Pu F Laldawngkima te lo a ni a, tichuan a piah hnim dur mai saw vawinia kan thlawh tur chu a ni dawn a ni. Nula Sangkimi Maian a lo sik a, nula hmeltha ni hi thingtlang hnathawk a nih amaherawh chu no suah reng mai a ni. Umm hei hmeltha em em mai a ni. Maian a lo sik a, umm a che vel te hi hmuh nawm a nia. Mai an no tha hle mai hei sar sar mai a ani hi zai thiam a ni lo a zai thei vak lo nula fel a ni tawk tawh ang dah phei tawh tawh Thlam kan thleng phei dawn a chuan hei thlamah hian an lo thu thup tawh mai a an fehpui tur te ho Utea te Ufela te an lo thu a chuan hei Sawma te Uthahmingi te u tak Pu Malsawmhlua te pawh an lo thu thap mai hlawm in tichuan hei mai an an lo hik a chhun hmeh tur tam dawn khawp mai tui dawn lutuk. Ai nge man in sawi aw ai Hei heta in nula zo maw ni enge tih ve dawn aw. Hetah hian a then an la rawn kal zel a hei dawnfawh rawn keng a nih hi a ang lo phel la kan ei dawn nia pasi kha bel i va keng lian ve pasi nge riak ami dawnfawh phel ang. A sen tha em e a tawih a tui tawh lo ang dawnfawh an thlawh lawk ang aw u fela e kheia va hnai ve sawma e thawk khi aw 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 khu tak u a va lui si a ti leh rawh le lut lo khu mi thlam thlang zawk thlangah khuan a ni kawr a thleng um zai ngawr aw zai te a aw e a let thak mai kha zai te bekah tak khan A nalh hle mai. Tunah youtube neitupa in thlawh ve dawn ni. Aw e a thlawk thui khawp ang. E a thlawk a maw kan tih kha pheng phe hlep alawm. Thal tak. Fak te an. Kan thlawh dawn e hei. Aw. Thlawh rawh le. E zuk chhar leh rawh. A thui phian mai. Han bung tan tawh a ti hian hei then khatna han then let mek a hetlama hi hmasir a ni a chuan hei hetah hian an awm a sawtah sawn chuan sawtah saw an awm bawk a ni a intlar thui khawp mai saw lam saw hmasir lehlam te an ni a tihian kan then phei ang a. Sawtah sawn kal dawn a ni tichuan khi he hlo a rawn peih a dawnfawh an phel a an ei dawn nih hi a sen tha hle mai an dawnfawh phel chu hei ha hut hut mai then sawtah sawn awm phuk tawh bawk a. Engzah nge kan nih aw nakinah kan chhiar chhin ang. Nawk nawk mai a pasing a nih kha kha. Hei hi Pu Sirel Ramtluanga a nia fel khawp mai hei vawinia a rawn feh a tichuan hei hetah khan Pu Singa aw e an tang khawp mai hei vawiin chu chuan hei hetah hian Zaitea awm a chhuanga Zomuani Sangkimi umm a rawn tawlh phei e e khei an tang khawp mai hei. An hai han a. He lamah han an awm bawk a. An kal chin ang. Fak ten chau tawh em? No. Sap tawng a thiam khawp mai a. Vawiin chu saw pawh an tam a khawm a khawm a ni maw saw chu. An tam i khawm a mi a. Aw. Han ei mai mai tur. Aw. He hei hi ri nih hi. Hetah hian hautupa pu ropui a awm a. A sai chuan tu e kawr eng ha kha e u chhuah ni. Ania hei hi ka pu chhan a. Ka ni te i u fel a. Hetah hi ko duai a pawh a awm a nih hi. Ram nunah a nia a pik lai kan lut chho dawn chi ni hi hei mau hmun a hmuh nawm chho tan dawn e ngatinge sangkimi kang thai a bu kang thai nge zawng zawng kang thai nih kha hei hei hi zawng kang thai a ni hei a puitling tawn nih hi. A kan an a duh ngang mai hetiang hi fimkhur a ngai zawng kang tha i ni hei a kut khaw maw i kut engtin nge awm hei tlangval hmangaih zual a ute a ni hei hi dam rawh se. Nula Zomuanin hei tui a rawn sem a, a fel khawp mai. Lengin tui rawn chawi e an tih kha maw. Hmm, hei ruah rawn tla seng seng a, buaithlak khawp mai. He lampang hi kan thlawh chhoh zel tur a ni. A la hnim khawp mai a, ṭan a na khawp mai hei ruah rawn sur deuh reuh bawk sia a buaithlak khawp mai. Ka lo in veng e. Hmalai chawlh kan nei a dawn fawh te a rawn phel ang a ute a vawiin a feh te hi tu tu nge nih chiang takin kan la ti lang lo a sawm a umm tha khawp mai umm fakte a u duai a ania a en zel thin ang tute nge ni hetei ka pu chhan a ania leh bawk a umm nu ho te. Tichuani a sai Pu Ropuia ka ni te in duh sang i nia u that ni ni umm aw kan ei veng e Zomuani pawh lo ei pang pang mai khawi midang ho kha. He lamah hian a then an lo awm a ni pawh dawn fawh bawk an lo phel a ni tlangval lawm chhunga ania pasinga u fela ram nuna zaitea chhuanga ania hei hi. Hetah hian Mazula leh Sangkimi an ni. Ka ei phawt ang a. Dawnfawh kan thlawh lawk ang. Thlawh dawn mi. Ei tui. Ei zo hram rawh aw. Kan nula te pahnih an mukbang a ni hei. Vawiina kan hlo thlawh a ni a heng hi chuan he lam hi kan thlawh tur te a la ni a mau hnuh a ni a hmuhpui an thlawh bak kha hnuh hram an la thlo leh lo va dam loh na in a tih buai avangin tichuan vawinia rawngbawlpui te an nih angin kan han pui a ni a tin ri te leh chhungkhat te engemaw zat an rawn feh bawk a. Hei vawiin chu hei kan thlo zau tawh khawp mai a hmarcha a tha a buh a tha a an het lamah hian hmasi ru ram tluanga te ho an ni a an tam khawp mai umm hei hi a ni vawiin ni ah hei ek hei a hnim lutuk a chuvangin duangin hlo a thlawh hlei theih loh a ni. In kan in hnaih hlei thei lo vawiin chu hetah han pasing a awm a pasing a liau liau vawiin chu sing khat leh 20 kan bung a ni lo thlo in aw ni hi sing a nia ni hi sing a ni nghal hrim hrim a sing khat leh 20 a ni vawiin chu lo thlo an tam khawp mai. E a rawn ri mur mur mai hei. He lamah hian e. Umm pi chhuanin a bai bai. He lamah hi hei hei an tia. Faktea leh u Duaia leh Sawma helai hian a innawr a nih hi hei e khei e e kheih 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 a pik hnim. An tang khawp mai hei a innawr aw he lam hian pasing a hi tel ve dawn maw ni aw sing leh pali aw. Ni tla turin ti hian a rawn chhun eng lo sut mai a, a mawi khawp mai. Helai hian kan hnathawh pui te an awm a, mawi khawp mai. Tunah hian kan hlen dawn hnai tawh a, vawiin chu Pathian malsawmna kan dawng a khua te a tha a, ah khaw tha hnuaiah an han bung thei a, ruah a rawn tla ve seng seng thin a, a rawn tla tam lo va, chuan hetia a lang chin zawng hemi mual kan awmna mual hi kan thlawh vek a ni khumi thingding sang atang khuan kan thlauh zau khawp mai chuan. Hei heng lai hian umm a neih tupa a nia khi khi. Umm an hlen e. A lu lamah khian an kal khalh tawh a nih khi an hual zing tawh khawp mai an hual chhuak thei ang chu maw hei. Zaite pawh lu khi awm daih tawh a nih khi lu lama te a rawn hlen thla dawn a nih hi. E an hlen dawn hnai ta hei hei pui tak a ni pui tak a ni nula sangkemi pawh a la bung ve tlauh tlauh mai khi te khi vau sial sam an awm bawk a a duai a pawh chhuak tawh a helai hian hei eng emaw zat an la awm a an la tang khawp mai hei. Umm e an hlen chhuak hlawm ta ina. Aiah chào em u đuôi chào mấy chào em thế ta hi ram chuang à te ho chào lắm em. Um he lama hi an zo dawn e um. Kan zo ta e fak te in chau em. In ti tha hle mai. Mai ngah mai pawh a. Pasir kha chau em. Thu kan thlawh na ni tah khuan a mawngah khuan tho zau tak kan ni vawiin chu. Then an chhuk thla tawh a khut a khu. Fak te chau chhe lo maw? Eh, chau lo ve. A nuam khawp mai. Ka si nang. Chau lo, chau lo. Chau lo hmel hle mai a. Thin thin a rim lek lek a ni. Zavaiin bye bye vek ule.